Karya pui kha thaim ni by LD Mar Kei tlangwal hrewe tanta chu nuralama po hian kamir ve tila adikviau ome kamel hi alo che jok jok lo nen kan khua hi chuan kalak ve hle thina insoi theina po ni lovin tuna chuan patling kan lo ni ve reng tamai hun le tuiluang min ngak ve si lowa tuna karon soi tur hi akum taka kha ka soi mai thei to lowa keima ton nge ania inoi le oi lo chu in thu thu ni se keipo hian amak chu kati ve thawani mumang lam te po ang rum rum zel han ngai tu chian phei hi chuan hetiang lampang deuh hi PC Ras hian a chiar to tlatin ka hrele ngala engpo chu ni se a rei lu tuk lo nan thupuya ilut mai la kaming hi lalom puya ni in puya min ti mai zela a thenin OP min ti bok puya tin kan se jok mai donani kan khua khozora tangin aizola kan pem ve roi maya zirna wanga pem kan ni ber ome ma se zirna lama ero kan hnothling chuang lem hlei lowa thingtlanga lo thlongut ai chuan a ziom jok tho thowin kei chuan ka hriani hunte liam zelin kan tlangwal chuak ve ti mai la class kan lain kain hlopa thin bok ka ler ve angreng ka ti to kha college ka chuak ve towa kala chhun jom lem hlei lowa hetianga kawal mai lai hian kanute unaw zinga apang berte chuan lo thlo an rul ziaron soin kapui an be sei berin alanga kela chuan zin thoben kalo chak ve tho bok nen kar thar lama chuan kanute te kholama kal chu katum ta ni thakhat vel cham tum kania kanule paten anorem ti bok nen ti chuan kar thar lovin her chuakin kanute te kholam chu kapan dawang wanga khokar kong vela tlan lai chuan kan hoi kuala tukloram ngo cham dur mai te chuan kalung len chu akai thowa ngai berpo ne lo chuan kalung chu aleng em ringot tlan zelin kanute te khuwa chu tlailam dar thum vela chuan kan thleng ta ni kanute te po min mu chu anolom thiam khop maya soimoi lo ni lo se air gun ka kinga savavena na ti kan bera kanute te khuwa hi in zali don chu an ni in karingani khopui laka chuan re takani zana la anmu ma hlom sia khuwa chu hardu angreng hle maya kanute te hi veng mor nei lampanga anum bera morlu tu kero ni lowa tu khat chu air gun chu keng chuakin sawa ka ve katia rinai takin sawa pon lo tam ei khop chu ka hon ve maya ka holama chuan veng morin to bera chuan tleirol nge nu la ni don ni sumhuna chun lo thua a mel chuan min lem dewan yang chu kain renga ani po chuan min lo en ve reng tho anui sen maya anui moi ziamul mai kha katiril hi afan chuai thei zana karon lenga ngo tin ka kalsan ta ni ka kalsan nuwa po chuan aril ruwa chuna veng maya chu zan mul chu ni ka nga hlel to chhun lama chuan ni lengin nutei te hlo chu kan thlowa ka pui beta ka chuan hlo thlo po chu a so thin le maya zanria kil khama chuan kain siam sok soka tlei tiari ti to mai la anin lam chu ka pan ta ngal wang mai in ka wa chen chuan alo re hle maya kongka ka kik deta atira chuan tu man min chang lowa ka be donga hon katum to kain hera pen thum vel ka pen manang tia chuan kong khar chu aron rirak maya ka ding ngal chot mai ka hoilet ngala in chunga chuan ka ren chu am lo nge bati chu alo in chi teng mai chumi na a en thei tok chin vela chuan chu nu nge mai chu alo ding po pheu mai nei chu kalom bok si ka jakdeu bok si chu ngoi rengin ka ding tlon ringot mai ni ama jok chuan min hui zau zawin in chunga chuan kalu ta ngala ani chuan kongka chu kal ngala tapa chuan meilum kan aya kan thudun ran mai ni soi mai tur po wang hle maya a chung te omna te kan zot ve luama ani chuan aizor lama anjin thoin min changa ama chawa om thu kan riat phei chuan ka ba han phur take ani po chuan min hobik lawan yang chu min nek le sal thina
ti chuan zan khatna chuan meilum ai pa chuan ka kuat awang wang mai ni chu awa han nuam take ma se chu ka kuanu chuan pangtilum chu nei lo nge ama kha awot deuh riawin ka hria chhun lama lena phale phalo te kan zota ani chuan chhun lama chuan awm ngai lo thoi min chhang ani zan lama chau lo leng turin min tia kanu teite ka hmai za wangin kariak bongam si lowa ka ho har tlang puya ani po chuan min ngai na ve hle in ka hria kar ni vel ara le nuwa chuan zan lama ka thiani te in bul vela min hmu thu kanu teite chuan an hringe ya engei ti thin ti ten min zot le thin engtin ma ka chha ngai lem lowa zan khatero ka leng chu kanin thlahlil boka kariak tange nge ni zan lama khan khum nuam dewa khan kan muin ka hresia zing ka han har meu chu mak tak main pindan chu alo thang huam huama lualum lo ti hria tak hian alo hnok teu ni maya khum chu puan hla pakhat chhedeuh to tak hi alo in pha ve a zan lama khan engma ka hremi alo ni chu buala tin kawm nge ka hu in ka in hria chaukalam ka pan ngal thuaya ka thiani chu alo om reng reng lo in chung chu alo hnok ni mai bok kan kowa min chang lo hrim hrima khoyange kalango tin kongka chu ka khara ka ho ngal nal nal mai in ka thlen chuan kanu te chuan zan lama ka riana chu milo zo tangeya chandan chu awang du kherasin ka thian te na kariak ka han ti thlangota a oilo mel te na thok tura ka chuak chuan anin zon ka thlen chuan kanin kual dewa ta lain rain kalpelet maya chhunlama hian enge ti thinango ni tin maya ni tin mai ain kalzia boxi ka tiril runau nau maya zan lo thlengin choka ei thuaya anin lam chu ka pan le tanghal anin pia dewa chuan tlangwal rual hian mei chemin zuan lo ina an lo ri deuh lai lai mai kei chuan mulo derin in chunglam chu ka pan san ta dai maya minen zui wang wang in ka hria ka thiani chu alo lungai melem ema min lo en wang wang mai ani chuan zanin chi hmu theya om tur thomin hrila amita tangcha mit tui chu alo luang chuak nge nge mai le ka ba han khongai kherem asama chuan ka zut heu heu maya ka tanga bein ain sut le fei thina ka khongai khop mai ani chuan kalo kalsan palche ni poin karuang chunga pangpar moi de belo da don nia tin an ngoi le data amit tuite han sule te in tuna hian lo thei lovin ka kalsan mek zel che ni hi kalo ho huna ilungai lu tuk tur hi ka hmungam lowa pachang takin ilo omdon nia tin min kuang het sau sau mai karil ru chu hne kher maya hemizan hian dar som pahni vela in ngai deuh chungin kanin thla ta ni in ka thlen chuan kanu te chu alo lamenga kanu te chuan zep nei mi alo tur chu min tin ka le na thin chu min zota zep thei ani to lo hrim hrima zan lama tuala mei chem te khan an lo hril ngei chu ni in engkim chu zep nei lo chun ka hril ta vek mai ni keyai ma chuan kanu te chuan makati zoka atira chuan ka uanga ngaya ma se kati tak tak ti hriat nuwa chuan amak chu ti ngei mai le kanu te chuan heti hian a soitani ile na fo ina son thani don liam ta tang khan tuma an khosa to lo hrim hrim alom chuna po kongka ain kalvek zelang zanlama po ikal ti hre thin ho pon ram huai zola an ngai chia an fanu ruat pui kha apum pui kan sarawangin aizolama inen kolin thani don chu anom to lom aron la holo hrim hrim ati tamai ni chu makati chu kameng kok theinia zana ka ko wong wong thin abula kamutna no khanula kha tunge ni tang le ka thiari thla khange nianga ram huai niang ka mup thei towa ka ngai tua chian po le makati na zual tel tel maya atuk ni leng po chuan lo thlo chu lang thei to lowa kain ngai enin kaloding le vung vung thina midang chuan an hre thiam vak lowa kanu te ro chuan min hre thiam khop mai zanama chuan kal le hrim hrim karil ru ka kan fe chu kan hoa an in kan thlen chuan mi chu ano jini nia ya nutein chanchin anjo chuan an ni ho chuan ruat puya boral thule
zanin la la arwang aron phur hon tur tho chu an soi ta ni an soi ka hriat rual chuan ka bing mup maya ka hroka hian min hno ngal up mai bok ka kal nal nala ka in bual thuaya choi ka rot wata zanri ei khama chuan ka in siama anin lam chu ka pan nal mai mi chu ano jinak maya zandar ko pel hreda chuan ruang chu ron thleng mi tam tak zinga chuan in hno vein ruang chu ka zon ve a ruang kan ngat phela ka ren tenga chuan kuang chunga mi chu kanin ngala kamur chum thei che chang lo chuan ruang chu ka in tlok mai le za po ka don thei lowa ka bing mup mai ka mi ta tang chom mi tui chu aron nam triam maya a hnu dewa phei chuan a hnam mai po ni lo asur zung to mai ni chung khatte chuan ruang chu an ron kila an trap hom hlom ruat pui chu alo mel thakher pok nen laina ta tra tu chu ava han nga takem makmin ti hlom dewani ang minen le ha thina kammangai nge chu ani sia hemizan hian katlai wara chaupo ka hrelowa atuk zing mi relai tak chon ruang chu ka kil ve chut maya a mai vel chu ka zuta ka in sum thailo chu ka trap le nge hrei deuh tak chuan ka honga a bial pa tura min ngai to ni ang min be ve nok to mai le ka hoa pangpar nal ka ti ber chu ka lei ve a achunga nge chuan ka data arwang chu an vui zawa ka kho har le lungleng lu tu khan om ngai na ka hrelo ni ber maya ni thumaral hnuwa chuan ruat puinu chu kanu tei na chuan ron lenga thil zo fiam min tum hi lo ni ke chuan zan khatna tanga kanom dan zong chu ka hril ta vek maya ruat puinu po chuan makatin soivak tur po hrebik lowa minen tlok ringot amak ve boke matin ni ka hodon haya chuan choya temin somin kanin ti chung khat ta vio maya lamak le zol zok chu ruat pui chuan naw mei chia tho aneya aninang hle maya chunen chuan kanin ngai zonga kanin nei ta nge ni tuna kanu pui ka fa te nu hi niya nu pahlim tak nin ka duat thin hle maya khanu ka mo masak nu ruat pui kha chu hria chhuwa chang ka nei le zau thina he ka thil ton hi amak ka ti ma karon ser ve chawani e duang pon ka soi chuak thiam zan lawani e kapi tha he thil hi atak nge thleng ania han soivak po hi nuam ka ti chi alawa ma se ton hria sang kan ngai thla kwal hian he tiang lam hi soi hi aum ve le zau zela kan soi ve phong don ani kum sang ni pahni kum kha ni towa kapi hi pumlam thalo ni na boral don hnoya phe kha chuan na ti thei hle maya akhongai thak thin khop maya ama kha man lai mi zepu in thlasung em mai ni box si nen en kolpo kha le lom zong taka khan har sa thina ni nai neem kan ti le ka thae hati mai zela tlema dam that le na tho atum ngal mai zel si ama kha au pato nu athi don nai te a khan pumna kha anei thina ni maya chutiang ti lawa chuan kumsom sari atlin thleng khan lote hala thlo pe ya puan te kha ala ta na sa hle maya are lu tuk lo nan thupuya lut mai donila athi don naya kha chuan apumna tilu tuk kha avial le top thina arum le ngat zela mu kha seom thin khop mai zanre ate thavin thing puite hawasiama arial nowa achokri le rak zela chuata te khana ve ya azai le ra zela khohar hla te kha sa asaka hria chianem em pakhat chu olalpa zai ni mingka phakang ti hla khania adam lai khan araulu chinilo ma se au muna khan asubedar zela kala hrechiang khop mai kapi chu jinglam dar thum lem ni somni vela chuan achat thlata ni ka ui khop maya midang chon trabro roya kero insum fanin kamita tangchom mit tui chu aron parol ve kiang mai mumang lam te po ang zo kani kum khuwa in ka muto don si lawa ti chuan arwang chu heminia hian kan vui liama aboral kara hi chuan engma kan tok lem lo midang pon soi hi an nei point ka hrelo boka ma se hunte lo in her hretin kan chung ko bik chuan kan tong ta zau mai le
min ngai wanga lo in lan nge kanin chu athla chuan ala chua san lo hrim jok niang ka hreto bik lova Sunday jani tain ka hria a chan chu in khel ka inani ka chung te hanin khom veka mani te in ka lo nga ka pi chu ka ngai tua ra mai mak tak main kalung choleng de veng maya ka pi nen khan kanin ron tam ve ang renga TV ka in lai chuan pindan lama chuan thil tlari rok hi ka hria ka phuzuk nge ka pi ngai tua lai ya lung le na hnot bo vek don alom tin sa ju thom tura ka ngai ni TV chu enin in khel ke en chu kalo tang hle maya ka tan lamin kon an la phur zui tui taka TV ke en lai chuan pindan lama bok chuan thom ka hrele to engdang ni lovin ka pi dam laya arum ka riang chi khania thuthleng se ka mu chu ka thuding ngal ut mai le tunge tin thom chu ka ngai thla ma se thom ka hriat chu are ta mak mai ka hre sual nge ka thom hriat chu are ta mak maya nuam chu ka ti to zan lova ka thut ngoi reng lai chuan pindan kong khar chu aronin hong ri ai re mai le atira chuan ka hre mai lova kong kharin banga huak tak po pa chuan ka hoi zuk maya pindan kong khar chu aloin hong vek mai ni chu pindan lam chu en fel tum chuan kapan pheya kapan mek lai chuan kong khar chu ama bok chuan ain khar le ta thuai mai ni chu kameng ko ka ngai reng chu tha thei to lova ka thawa min manin ka hmul thi chu ading ur thei nia tlan chua mai te chu ka durum rum to ma se ataka mo dur po om lo hlawa mani inlum han chua san chu tlom thak ka ti ve bok sia pindana po chuan lut lem ta lo chuan lung si zan lovin in khel chu ka in zom le ta ni ma se thla reng chu muang thei to lova pindan lam chu kamel to mai ni in khom po anon bang trep to in ka ringa half time a chuan thingpui telumin kaina dokan kila thingpui ina ka thutlai chuan kamit sir chuan thil dang lam chu ka hmule tatlat mai le ka hmusual ni in ka hreto lova sitting room lam tukber parda chu thli thoin a chem cheang hian a chele duai zela thin a chem ti donila thlia thot lo ba ka tukber kha kan khar phui vek tho sia mak takani kapi thla ni karing rum to mai min tu thinem em tu ni ma se mi thi to ania wangin ka lo pha lova ka lau ting zo ka ni thingpui ka in zawa tukber chek tuma ka pheilai chuan thuthleng sei bana remote control kan da chu ka titla pala ka ba han phu chiang take remote chu vom dar vek mai ka cha ka ni tukber parda chu kevin ain kal thatlo chu kan ena heta hian alom kadam chunga ka thei ngil mai lo tur ka hmu tak ni tukber pon na ma chuan fialo ria hian kapi ngei chu lo ding reng maya min lo en ku maya milo nui ver mai ni chu ka hlau tuk chu ka tre ngal thot maya chuata chuan nung zong in ka tlutok maya ka hlau tuk khan mule mal ka nei to lo hrim ani ka trering bokani yang kan thenom nu chu aron tlan phei ngala kei ka tlan chuak tur nen kongka chuan kanin to ka kanin tau chor le ngala kanin su chu kan va han tre dun na satake lo tur ka hlau zo vek to maya ina chuan kanin zui lut lea ka thil mu chu ka soya amak chu ti ve hlein ka hria kalak fur der mai le ka soi zong pon kala sai dar thei bok dot ka soya ring chi abik lova ipi chuan angai che ron tlo che ni kha hati tani kalu chu kalo bu huta in khom ban thlengin in chu min nga pui tani ka chung te hanran ho nuwa chuan thenom nu chu a ho ve maya kei chuan ka thil hmule hriat chu ka chung te ka hrila ka pa chu min khavwata a chan chu kanau phagi khan a hlo do ne wangani ka chung te po hian an hmuin an tong ve nge yang le ka hlawan rina wangin an soilo mai zo ka ni ka ringani zan khat chu ka tong le tatlat mai le enga tinge ka hmu fo big ni kanau nen chuan room kanin trauma khum khat ve a kan mu thong dar som vela kamuwa kanau chu amu hil to in ka hria keipo ka ching diar man to kamut fel tak hi chuan dar khat don ani to ome chaukalama chuan chuata kalri ka hreleta kamut chu a chuai ma wang chuan ka beng khon du vak lova kanute zung turan thoni tura ka ngai zo kani
Kanau lam chu ka hoya amu hil tui hle sia ka har kher bik zia chu kain horum to ni ka rizai sin chuan kain khu mak maya ma se alum tuk chu ka ti le thei si lawa ka hna le mi zon chu ka ti ko de ka kamu hil der tok mai ni thom chuan mi ron hnai zela kan rum kong khar chu zoi te a in hongang hian ari det mai kain ngam si lo ka hlau lu tuk kha au chuak turin chakna ka nei lo ni ber mai kong khar chu ain khari dat maya karuma nge chuan kapi room tria ari chu ka hreta che chang lo chuan kamutlon reng maya ka khur deuh hlak mai bok ka rizai sin chu khoi tu nom ti hria takin aron cheta zoi te hian khumong lama chuan ain pot thlari re maya kamai mi ching tok maya kalu chu lang ta vek mai le kameng diara ka mai bul loka chuan kapi nge mai chuan min lo en ku mai ni chu ka du lo tin ka tre vak mai ni chu kanau la chu ka tre ri a chuan a hlau ve nge aron tre chuak ve thuai boka ka pa te chu kan ruma chuan aron tlan lut ngala ka khur hlak maya thlan tuin min bol hu zui mai bok ka tre vak chan min zo chuan ang kim chu ka soi ta vek maya ka pa chuan ka pi thla chu hau ta ni kanu chuan kalua kut ngatin min tong trai sak boka ka thla chu amuang huain ka hriani kepo kanau nen chuan kan mutlang ringot maya kar khat don chu kanau nen kan mu nge ni heta ka mu ba khi hoi khat ma ka mungai talawani mani pi te nge mani se minung to lo na chu a hlau lo thei lowani kepo hian ka doi pha vekin ka hriani kau khan eng thil nge muang le bai Israel fanai ama sain he ka thil ron soi tur hi kau munia ataka thil ton nge karon soi don ani ka voi khat soi na tur nia wangin ngai thak po nuam wak lo mai theya in mi hria thiam na ka nge na ni e jinglam hnai to khowar don ani to chutianga tui taka kamu chu ka ek hiron chuak ta em maya khuwa kha alathi mang reng sia keila no pang mai kalani si ka hlau ve dewa ka pa chu ka kai thowa kanu le pa chu lo harin ka pa chuan komchar korbul te a chuan in thiar mai tu chamin hrilta ni heti lai vela hi chuan aram hnoi ang deuh thingkum tamna em mai bula hian kanom thina tunang line in po ala tam lu tuk lowani kapain komchar vela emai turamin hrilta ka chuan ka pakalta kanin pia deuh lok luibul te a chuan ka va eta ni chutianga eya kan thuta tang chuan kan hnunga tang hian thomak tak mai hi ron ri chuaka kan hnunga chuan mi hi ano ding khup te hian ka hria kan hnunga mi ano din khup ta ka chuan keino pangti taka harrual kaloni bok nen keilai chu ka kuna kalu chu hnuai lama ka kap kara tang chuan kan hnung lam kan en chu soi thiam chu har khop mai a om dan chu a hlau omina rap thla ka ni ringot mai ni ka hlau khopa ka trap ta wak maya ka pa te chu ka au chiama ramang khengin ka pa chu ron tlana ram huai ka hmu tho chu hrilin ka pa chuan ava en pheya ava zuani ma se ka pa chuan engma hmu chuang si lova keila ka hlau lu tu chu ka trap ta char mai jing kholo wara ka sa zo chu kan han en chu le arong chu soi thiam har takani alo trial rang nuai mai ni chu makan thiam ema ma se anu dewa chuan zoi na rong choron pa ngai le ta ni tun thleng hian kha jana ka thil mu kha ram huai ni thei mai angem tin zona kalain zot na sa hle thina ni tin kau chuan min hril ram huai nge sakhi bai faka hau nar he thil thleng hi kapa tona niya mani lo kamin hril kha ni kawai khat soina turania tongkam ka thiam lo ema wangin ngai thlak dan him lo thiam sak mai don nia kumsang kha zakwa songko pasari kha niya hlo thlo ol hun lai ni boka ka sun hlura tlan sakhi chang turin ka chuaka helai mun hi kham chung zol dewa omania sun hlukung bula chuan thang te thatak mai oma chuta chuan thuin kaum tarenga darkar khatvel ka thut nuwa po chuan thoming ma ala om lowa kaning deuh chu ho tumin ka chuka heti hun lai hi darli le achan ve vel hani to ome ka chhak dewa chuan ka han chho china amma kom lo na lama chuan thom ka hria
ram sa thawm ani karina wangin ka chuka thawm awmna lam chu thawm dim takin ka pan zela nimkar chelai le tang chuan sakhi palian thazet mai hi aron chuak hlol mai ni chu karil ru chu a hlim man ngei mai ka tumin ka hantina atlan ta thut maya thawm dim tak chuan ka zela chu sakhi chu mak takin atlan thadu mang der lo maya ma se ka man lo deuh hian atlan le thina ka zela voile khata chu sakhi ka nge mai chu ka malam lam som vela om zuang kung lian tak maya chuan alon ta thut mai ni chu makka tulutuk chu ka hlau deuh bok nen ka sakhi nge mai chu nutling rol ring taka anui ang mai hian anui tak tak mai ni chu ka hlau lutuka ka mul thi te chu ading sung sung thei ani chu zuang kung chu kalai tin kan en chawa karap lutuk akak puya chuan nulian pui mai koreng ma halo mul thor mai hi alo thua milo nui ngek ngek mai chu ni in a mela chu arab em maya amit mu chu apong por maya ka hlau lutuk chu man mo takin ka hoa hetianga ka holama po hian min zui char char mai ni kan hoile tla hian ka mu thei bok si lo in chu ka thleng rang ang mai khata chin kha chu khalai rama khan ka kal le to ngai lo wani mi bo zon thu bai vanal dika te dika kan khuwa hi thingtlang kholian ve tak mai in za sari khuwa niya mizoram kho chaklama omin a kho mun po aremem em lowa ma se mizoram boruak phai le zo in then na lai nia wangina boruak chu atok ve le mai thung kumsang khajakwa sungkwa pahni fa wang lai nia veng thlang mi khol nula chu tlangwal ho chuan an rim thaploma mi khol nula ti takarim tu po an thanim nge mai dar kuarita hriat nuam to ka tang hian tlangau chuan khai khai longai thateu tuna hian pulal din liana mei thai venga mi chu abowa azong torin mi pa kumsom panga chunglam chhuwa vek turani e dor kona in nga khom turani e aron ti tamai ni chu tlangwal ho chu an phungal suang maya nula thut nai phak lo tlangwal chu an chuak ta ngal sang sang maya tle ma ngam pa deuh le thut nai ho chuan tho sanan hre hmel hlom nge maya ani nen hrek hreka chuak ma sabik ni an hre tlang deuh nge ni anula ber chu athowa anu zial chu tron pui tumin azial khol sa chu aba hum toka tlangwal te po chuan an thian te nau thoman hriat an hriata ka chuan omreng nuam an ti talowa an chuak ve ta di adi amai ni dor kona tlangwal ho an pung khom mur maya walu pa then khat chuan a thei chuan puan ken ni se an ti lau lau reng bok tlerol then khat chuan an mari hriat tok hian enga tan nge mon ti le sin an ti moni le an ti mai maya walu pa chuan chung tlerol mangchang na shelo tong an hriat wang po ni lo chuan hei kan mi zon tur hi engin nge kan hmu do na hriat lowa thin nge sa se nge enge to kan hrelowa chu wangin kan hmu ve le a mual pholowa om theinan a moi lo na khu bo thei turin kanin ral rin angai ni atita ni tlerol te ho po chuan an hre thiam ve ta a bodan tlang pui soile a kaldan turan ruah man te chu a soile zung zunga somthum rual vela in sem darin a mutu nung ber munela male an rin kaina bera chuan pol khat chu purama ho te chu an liama hemi te ho hi kan chui chui don ani puka ma lei pui an thlenga walu pa chu an kuk deuh ra ya ma se khaw cher le ral khata chingpiranu sham lo chu hriat tur dang om lowa leipui monga chuan chuk thlain korte an juk po thlata ni chuta chuan monglam le lulam kal tur anin then le a muang chan ngut chi ni lo wang chuan atulam ve ve po chu an manam pan chuan an kal le ngal char char mai korkam vel te po chu nu om le om lo an thi thlai pa reng boka naki na chuan among lama kal te chuan aral khata eng de chu an muta tu te pol nge moni don le an ti mai maya anuan soile danin alulama kal ho po chuan an lo mu ve thawani ome mak an ti le maya an soi chuak mai du lo chu solai rama kanep zonga sotianga kalna tur mu mal om lo ti chu ni ma se he hi chu a hnu dewa nula rimna an ti ti ni thung purma ho te po mun nia ain then le kan ti kha
among lam chu puraman a howa chu korte na lui puya juk po ma chuan kurung sang ve deuh tak hi oma dai bul kor ania wangi ro chuan kal khan thatak mai an lo siama kurung an hel zo fel ti a chuan lui puya tong nok nok thom an seta tuiluang ri po thom dang aum lo chuan a hriat ve hle to ni tu te ho nge niango tian kalmek lai chuan an reita duak maya purama pol ta chu an han kuk le ra ya chhon tu hanam lowa an hria dana chuan luimong lampan ni nan hria ni an zuk thleng tha chuan mu reng reng an nei lowani makanti ta khop maya ni china engde chu chu po kha mihring an ni lo to pang an tiru neu neu hlom to ni han soilang em ero anom lem lowa an han thu chol zoka zan rei deuh to nen chong thapei po anom meu to lowa an ngoi thap lai chuan luimong lama chuan patling o ti hriat reng hian fan deuh rei roi hian kan hmu local ro ti au thom ni om tak hi an hria an har deuh kok hlom nge nge ni a then phei chu an kalman purama chuan han ngai thla chiang teu an ti le shama ma se hria tur chu om zui to lowa are zui le tawang wang mai le purama bok chuan anaw man to lo nge midang zo kan ni nge ni an vare le si ve hatia zu chian an rota ni koyan liam don tia chuan lui hna lam atang chuan an ron rak thale ta nok nok maya ama salam phei chuan an hrilem lowa purama le tlangwal phan chang deuh to rowa chu a hnu dola an kalawang chuan an hria ni chau zo kani purama chuan chu tlangwal chu lui hna lam thoma hriat ve le ve lo te zo ta ani chuan a hriat ve thua changin lo nga an tum ruta ni midang chu engma hrelovin an kal zela purama ta thian dun thil lo chang chu korkam rai ruang bula hian an thungoi taran maya ma se lo thlen ti reng om talo an mak ti chu an hoi ringot maya kalma sa ho po chuan thui fe an zuk thleng man to ni hetiang em ani to lo wang hetiang em ani to lo wang kan mi hmu tua awna hmun kha an han tia no maing ma om bok si lo jinglam da thum le chan ve vel ni chuan lui kama chuan thut mun teremin an thu ha dam ta hlumani rol thar deuh te phei chuan an no hlau hle ni ome khuwa wara khowarwal chuan zual ko muin mu ani to thuan hreta lungmuang takin an hota ni zual ko soidana chuan mong on rama alo kala a thi hian chuaram hming pu chan mong bula chuan lo nei meng ti hria tak hian alo meng wal kul mai ni ome mong rin chanin alo lading zui le ngala azuk mu ma satu te pon an khoilok ngam lawani ome khuwa war chiang ta boka haril tramin chawdeu ma se an kal hlok hloka inan thlen chuan ano zai tran to nge nge ni azon tu te chuan mu hreuman tin an hlau deuh bok sia an khongai bok si hre om chuan ti hle maya ma se hre om ti hmel tu man an pulem lo azan atang chuan sazu thom nge ni hria tur chu om ta neu neu rang mai le in chiat khum ti te ar khoi ti te chu ngaya nei thei khopin an hriat than ani ta hial maya ma se khoinat sakero ani ngai lem lowa a thi dana maka angai that thlak lo ema wangin karon ta lang ve hrim hrim ani e